ole thlir tu te in zavain Christmas chi bai vek ole Christmas lim takamang turin du sakna ka hlana cheu tuntruma chuan Krismas Thuchah Tawi kan ngai thla anga kan thupui tur chu lalpa ta kan ni ti ani don ani kan chang in ngana tur lo chiarila Isaya bungkwa chang ruk thu hi kan ta no pang alo pianga fapapekin kan omta a rorel na chu akokia achuanga ahminga chuan maka remruat tua pathian chaka chatuan pa remnalel antidon si a athu kan siarte kan zatan lalpan malmin som sak thero se amen ole hey Christmas kan lo thleng le ta der maya urlok zan alo liam le ta a engtiang takin nge he urlok zan nizan angkha kan lo man hlom hlim takin kan mang theu tura ngai ta ila ka ngai tu pakhat chu kan no pan lai hian hal pu atlep khatlek nein tlaiwar kan tum veni tu tiang chuan thian hoin kan in zuya ren tak mai khan hal pu ha kan hal ve zau maya chu tiang chuan kan no pan lai pon Christmas lo thleng tura kha kan lo urlok vena em thin ani amai ro chu khati hun lai khan helaya kan sirtang khan fapapek ni na omzia hi kan lo man phareng reng lo maya chu ngeya chu tun huna thalai tam jok te po hian kan man phak lo ni hian alangani kan sirang khan fapapekin kan omta a ti kan mu ani chu fapapek ka chu tunge ani kan hriat chian apoi mo khop maya engwanga pek nge kan ni kan ti chuan suala tu to mi hring ma ania in ti thiang hlim zo to lo ma ania po in chandam thei to lo va hi chandam kan lo ni na turte chan chua kan lo ni na turte boral na lakata nun na kan lo nei le theina tura pek kan lo ni reng maya chu chu Johana bung thum chang som pruk kan chiar chuan kan mu ani pathian in khovel a hmangai ema chu ti chuan afa pamal nei chhun ape a tu po aringa piang an boral wa chatua nun na an nei jok nan ti in min lo shil ani chu wang chuan fapa pe ka kan om chana hi kan hriat chian angai ema enga tan momin pe kan ti chuan boral tur chatuan nun na kan nei le theina na pek kan lo ni a korin thon khat bung khat chang som thuma ti hian alozia ka ani chu pathian hin ta kan tan fin na siamani fil na te thiang hlim na te tlan na te nen atini chang som thum pakhat kan share chuan a chuanga piang in lalpa chuang ro se atini helaya chuang aron soe hi ngun taka kan ngei tua angai ta a laliswa Krista hi itan le katan kan tan boral tur tlan chua kan ni nan te chatuan nun kan lo nei le thei nan pek kan lo ni a chu wang chuan min chan chuak tu min tlan chuak tu ani awangin kan chuan tur ber chu he kan nun hinilovin lal iswa Krista chu aloni ta tina ani a han ngei tu ira khovel thil takpon kan thil chuan reng chu kan da langsar thin ani model te po han ngei tu ta ila an tak samoi na te an pian nal na te chuan tlak khopin amoya anala ti chuan chu an pian nal na te an taksa an chuan na mang chuan sumtam takpo an hailut ani chu tiang chuan enge kan nuna kan chuan tur ring tu te hian kan ti chuan laliswa Krista min chandam tu chatuan nun kan nei le theina hi kan chuan tur chu alonita ani chu fopape ka chu keini mi bol hlo te tan felna kan nei phana tur te thiang hlimna kan nei phana tur te in pek ani a Krista chanchin thane na in moi nun kan nei le theina tur ta na pek kan ni ti hi kan chian angai hle ani
amaro chu tiang ta na pe kan ni lai chuan a lim hlop zongin hun kan mang fo thin zong ani hitiro u Christmas kan lo mu dan tele program kan duan dan reng hi han ngai to ta ila abi kin thalai te ma ni nuam ti zong lim hlop na hli rin program kan lo duang lok thina engwange kan ti chuan he fa pa pe ka hi apek chan enge ti hi kan don chin lo wang ani chu kan ngai to angai ani chu wang chuan he nun dan hi ring tu nun dan tur ani reng lo ti hi kan hriat chian angai ani chu le Christmas alo thlen hian kan ril ruwa enge lo lang thin atlang puin engtin nge he Christmas hun pui hi kan manang huau kan ril ruwa hen alo lang tlang pui ani chu tiang chuanin kan ngai tu fo tur thil pakhat oma chu inge kan ti chuan he hun puya kan hun man na hian Krista hi atel ve em ti hini Krista hi kan hne na hian atel ve du angem chu hun pui kan lo mu na te urlok zan kan man na te hian lali suwa Krista chu atel ve du angem ti hi in zo thewang u nizana urlok kan man na te khan lali suwa Krista hi atel ve angem le chung te chu kanin zo angai ani he Christmas a hian fapapek ni na ria a ama lom na thar kan nei hi apoimo hle ani chu tiang ni lem lova keima ni du zo a kan mang liam mai ani chuan apoi don em ani engtin nge chu tiang ani chuan rem nala hi kan nuna alan thayang le chu rem nala chu kan nuna engtin nge ti lanin a om thei ta kang isua hi nom si bol na turte ma ni in hai vur na turte pek kan reng lova sual kan hne thei na turte kan sim thei na turte chak na thar kan nei thei na turte le vanen in rema kan om thei na tur zo ka pek kan ni ti hi kan hriat thar avan poimo em he hun pui dom tak hi pathiana siam tharna chan thar len atan imang thewang u adot le chuan rem ruat tua ti hini sela lal isua chu rem ruat tua ti in pa pathian chuan a ming alo phua diam to maya ani na le a ming alo pesa diam mai ani chu rem ruat tua chu inuna kanuna kan nuna hian alal berem ti hi in zo tang u kan tan pe kani a aring tu piang tan dam na le thil ti theina a omani ama ringa piang ten enge lo thleng thin an nuna enge lo lang thin le an nuna ro an rel tir thin ani helahi kan ngai tu chian apoi mo khop mai unaw du tak ngun takin han ngai tu te herem ruat tua hian inuna khan ro relin rem aruat to emle lali su Krista pa inamin pek he fa pa pe ka hi kannuna hian rem ruat tu aniam ti hi in zo tang u nge nia keima ni rem ruat angin hun kan lo manga keima ni rem ruat ang zokin koi her kan lo tuma kai hruai kan lo tum zok le chu tiang tur chu ani hau si lo ani apian na bong in tlom chu i thin lung le ka thin lung hi lo ni sela ti chuan keima ania lo piang tharin kan nuna hian rem ruat tua lo ni sela avan thadon em kan nun min kai hruai tu atan hian lali suwa Krista hi nei theu ila he Christmas lo thleng hi lali suwa Krista ne in zom le na nun kan nei theina hun lo ni sela avan thadon em tero chu tianga kan thin lung kan hlan ngat ani chuan Christmas alo liam huna po kan rel ru ha na le mang an na te kan buaina sang te kha alo bodon ani chu wang chuan lali suwa Krista hi kan nuna hian lelna i chantirang u
Pathian lalram chu kan thin lunga lo thleng sela Pathian nen in rem omin laliswa Krista local le huna po hlim le lom taka muak tu te zinga kan tel don ani rombung som pali chang ria ta chuan engtin nge alo soile kan nun chuan lalpa tan kan nunga kan thi point lalpa tan kan thi ani si chu wangin kan nun point kan thi point lalpa ta kan ni alo ti tir ko pola chuan chu wang chun laliswa Krista ne na in zom na kan nei le hi avan poimo em he Christmas hun puya hian laliswa Kristai kan nuna lo lal le sela laliswa Kristai kan nun lai mu lo ni sela kan nuna lal chan tirila kan soita ang khan rem ruat tua ani ang hian kan nuna rem ruat tua lo ni sela laliswa Krista local le huna po arem ruat na ang zel omte chung mithiang hlim ami te chu lak ani dona isuan hena cheng turte ani tlat awangin kan damlai ngeya pathian ta kan ni angai ni chowang chun lalpa ta kan ni ti thei turin kan nun kan siam thar apoi mo hle mai he Christmas hun pui lo thlen hian kan thin lung chu ti tharin lo om le sela hun hununga kan cheng to alali su Krista local le na anai to khop mai kan soi cham chi to Bible kan chiara chin chiana chi sang te chu anon thleng fam kim zela chumi ni wang chuan he hun pui hi hlim hlopa mang mai lovin ma ni nom sak bol nan mang lovin fopope kan ni na chana hi chiang takin i re tharila nun tlom takna ya Krista chanchin thane na in moi nun kan nei theinan kan thin lung te chu Isua Krista ne na i hlanila chu tiangin pathian lalram chu ke ma ni a thlen theina turin tran lak nan ipang thewang u Christmas lim takin mangila laliswa Krista ne lim takin imang uti in he Christmas hun puya hian du sakna kanin hlan ani athu kan soite kan zatan lalpan malmin som sak thero se amen